A zana zanin Sawma te inah chuan ka va kal leh nghal a, Sawma chuan lehkha lo zir a thil awmzia chu ka hrilh a, a tawka inluah tur min lo ngaihvenpui turin ka sawm ta ringawt mai a, inluah tur a vang em em mai si a. Chulai karah inluah tur zawn chhunga invawm luhna tur tak ngial pawh ka hre hek lo. Kan chhungkhat hnai vai deuh ka pa te chhung lah chuan veng a hlaiin kan inpawh vak mang bawk si lo va, ka mang an thu chu Sawma chuan a nu leh pa te chu hrilh nghal vek a. A nu leh pa te mu tawh chuan lo tho leh a, chutia loh theih lova ka tih buai vang chuan pawi ka ti hle a, mahse keimah mai chuan tih ngaihna ka hre si lo a ni. Sawma nu leh pa hmel ka hmuh chuan ka thla muang huai a, Sawma pa chuan, Mang an vakna tur a awm loh chu, hei kan insak pawh then chu luah ve theih tawh tho a, hnuai lampang kaw khat khui luah ve nga ni mai alawm a ti a. Sawma nu chuan, Ni e naktukah Sawman a rawn pui cheng a, ani pawh a khawhar a reh deuh ang chu a ti mai bawk a. Tun hma atanga luah ve tana ka lo it thin, mahse ka sawi chhuah leh ka beisei ngam loh ka luah tur chu ka lawm hle a, a luah man chu sang deuh mahse pawi ka ti lo. Tichuan thlamuang takin ka haw san leh ta a ni. Hun a ral zel a kan college pawhin week kan hmang tan leh tawh a, infiamna lamah ka tui ve viau bawk nen nuam ka tiin eng eng ah emaw chuan lawmman pawh ka dawng ve a, practice na hun pawh ka neih ve vak loh vangin football kan khelh ni phei chuan ka chau hle a ka sil thum mai a ni. Week kan zawh hnu zan khat chu rualin lehkhathawn pahnih ka hmu a, pakhat zawk chu Mazuali kut ziak a ni a, Chu chu ka chhiar hmasa a, engteh vak a lo ziah loh vang chuan ka chhiar liam thuak thuak a. Chumi hnuah pakhat zawk chu ka hawng a, a tawpa hming ziak chu ka en hmasa a, Siamtei ziak a ni tih ka hre nghal. Thutna ka rim tha sauh sauh a, ka chhiar ta nghal a ti hian a lo inziak a. Tu duh tak, U Hmamawia, dam taka i awm zel ka beisei, kei pawh ka dam e. Vawikhat pawh min rawn thawn ve hmain ka lehkha vawihnihna I chhiar thei a, ka puitlin lehna chhan chu i chhut thiam ruak tawhin ka ring. Heti chung puai la chhut chhuak lo nih chuan i chhut chhuak thei lo ni lovin i duh lo a ni tawh ang. Hmangaihna hi indil ngawt chi ni lova, mahse khawngaihna erawh an indil fo. Kei pawhin hmangaihna min pek theih loh pawhin khawngaihna tal min pek ka beisei. Ka hmangaih che ni tih chu i hai tawhin ka ring lo. Mahse min hmangaih ve si loh chuan hlutna engmah nei dawnin ka inhre lova. I lakah zah theih loh ka rawn chhuah nun le ni. Thil tha leh mawi hre lo ni la chuan ka beisei ngai lo vang che. U hma mawi khi chu ka lung a leng thei khawp mai. Min duh ve ni la chuan ka lunglen a zia deuh ngeiin ka ring. Kan khua atanga i chhuk ni kha chuan ka tap lo chaw ni. Heng thu dik ka rawn hrilh na chhan che hi min hmangaih ka beisei vang a ni. Mahse u hma mawi min demin min ti mualpho lo hram ang che aw. I hmangaih. Tak ni la ka van ti em? I chhana nghak tu ST Zodai tlang veng. Ka chhiar zawh chuan vawikhat ka chhiar nun leh a, ka thlep tha a, ka lukham hnuaiah ka dah ta a. Siamte hian ka hmangaih a ni tih hi a lo la hre lo em ni? Uaime hla zir zan te khan a hrethiam mai lo em ni? Nge a duhthu la sam lo zawk? Engtin nge maw kan hrilh chuan ang le tiin ka inngaihtuah neuh neuh a, ka hmangaih thu chu. A takin ka lo la hrilh hauh lo alawm. Mahse ka hmangaih a ka duh ve ni. Engtik lai khan nge a lakah rilru ka lo pek a, ka lo hmangaih tih chu chhut chhuak thiam loh mah ila, a nungchang leh che ziain ka rilru hneh em avangin ka hriat loh karin hmangaihna ka lo pe reng niin ka hria. Siamtei lehkha ka hmuh hnu lawk chuan chhan ve ka rilruk ta a, chhanna lehkha ka ziah lai chuan U Chhuana lo leng a, ani hi Aizawla ka awm tan dawna inluah tur min zawnpuitu, Ka pa zoa u fapa ni a, zu in nasa tak mi a ni. Hemi zan pawh hian a zu in haw lam a lo leng lut a ni. U Chhuana chuan, E kha hma mawi, eng ei ziah tak mial mial a, zir i nei em ni? a ti a, kei chuan, Aw, zirlai lak run tak mai ka nei a, chumi chungchangah chuan division tha deuha inthai pass ka tum alawm ka ti a. Hetih lai hian hlim takin kan inkawm chhunzawm a, Engtikah nge i lak run riau i dam a maw? a ti a. Ka taksa hi maw? Taksa pawh sa lo pawh. Ka taksa chu dam e. Taksa dam si in chhung lam a dam meuh lo a ni maw? Eng chhung lam chu maw? Hmuh theih loh thil chu maw le? Hmuh theih loh hriat theih si hi maw? A dik viau ang. Chuin inkar thuah eng emaw a awm a ni maw? A ni chek ang chu. Eng lampang nge ni a? In lung a awi dun zan lo em ni? A awi lutuk zawk pawh ni ta ve ang. Chuti lungawi si nga tinge lehkha thawn chu lungawi si lungleng em em tihna em ni? A ni mahna, enga tinge lungawi si i lung a len tlat? Ka lunglen thu ka sawi hleinem. I sawi lo reng ang, khai ziak dawn ni lawm ni? Kan nui dun leh hawk hawk thin. Ka dawhkanah chuan a thu renga a kun deuh nghal a. Lunglen pawh ngah viau awm i ni ve tho mai a tih lai te chuan a nui deuh suk suk a, kei pawhin nui chung bawkin leh ta ngawt thin a, i ngaihzawng hmu zo lo hian mi kawlawm hum hlek pawh hi i thik tuk tawh zawk a nih hi ka ti a, thik tlak ni ula thik thei dinhmun chu ka kal pel tawh ngei ang. Chhuan lam siam lah hi thiam riau zel mai a, in lungleng lehkha ziak hi pe lo mah ula in lunglen chu hnem tho lawm ni. Ramngaw lunglenna tizual kaitu pakhat chu hlawhchhamna hi ni ve asin. Chuti chu pasal tha te lunglenna leh ngaihzawng te ngaia lunglenna chu ang khat i ni ngai tihna a ni maw? Ang khat zawng a ni hauh lo nanga inang tak zawng a ni ve tlat ka ti ve hram a. U Chhuana chuan thle bur bur chung hian Hmamawi mi tam takin an lunglenna hi an thih phah tawh a, an la thihpui zel dawn a ni tih hi hria la, kawng engkimah fimkhur ang che, chu chu khawkhat chhuak kan nihnaah ka hrilh duh che a ni ti a. A dik khawp mai chuvang chu ni maw nang pawhin i ngaihsak lo. Ti zel ila zei lo chi hi chu in awm ve reng reng nui chungin ka ti a, U Chhuana chu ngaihdan a ni vak lo nge a tho hlut a, keipawh ka nui tawp chawt. Zei leh zei loh lam leh hmangaihna lak lak luat hlauh vanga ngaihsak lo zawng ka ni bik hauh lo. Amaherawh chu. Hun te a rah thin, a hun lova rah chu a tang rah an tia ni lawm ni, hma mawi a ti leh charh charh a, ka dawhkan ah bawk chuan a lo thut thla leh a. Thinrim a inbia kan ni lo bawk a kei chuan a hun a rah lo hi engtin nge an tih, rah ngai lo hi a suak an tia maw kha ka ti ve a, ni pawh ni ta ve ang a ti a, a nui chun chun a. A nih leh nang hi ka ti leh hram a, ani chuan keite chuan rah ka chhuah daih tawh sin a ti a, Kei chuan, Rah chhuah tur chuan kuhmum par leh phawt a ngai sia, i la kuhmum si lo va ka ti a. Ka kuhmumna zar a tliak a, par thei ta lo va, rah ka chhuah daih tawh ka tih pawh kha i hrethiam lo mai thei a. Nupui nei lo a, fa pawh nei lo turin ka intiam tawh. Chu chu nula tlangval hmangaihna kawnga ka rah chhuah ve chu ni, a ti a. A ni dawn teh tak e, u chhuan min ngaidam teh, ka ti hniam raih a. U Chhuana hi lehkha thiam thei tak a ni a, mahse zu leh sa nawm chenna lamah a che khaw lo laklawh a, ngaihzawng pawh tha tak a nei a, innên tum laiin a nupui chu thi ta hlauh mai a, chu chuan a nun a ti khaw lo ni tih chu ka pa zova khan ka pa hnena sawi ka lo hre thawi tawh a ni. Ngaihdam ngaiin eng thu ngei chham ta ka ti a, kei chuan eng thu nge chham ila min tih ka tihsan leh daih a, chatuan nunna thu te pawh. A dik khawp mai, mahse kei chu tuman min hnem tak tak thei tawh lo a nih hi a ti leh a. Heti khawpa bialnuin a thihsan a tuarna mai chu ka khawngaih hle a, U Chhuana chuan, Mamawi, i fimkhur lo ve ka tihna ni lovin, fimkhurna tlachham chuan kawng ngil an rap pelh chawk tih hre reng ang che a ti leh a. Ka dawhkan atang chuan thutthleng seiah a insuan phei a, chutih lai chuan kei chuan, Inham tang leh ta si la ka ti zui a. Tlak loh luatah mang ang phar vel inham tangin i tawh ang, khur der der lo chuan i zawh tawh kher lo vang a ti leh a, hnial hrat tih takah a tawp thlenga ka zawh theih tho ti chuan kan ti leh hram a, chutiang ai zawh nih ngat chuan hmangaihna makzia i hre chhuak mai ang a ti ve leh a, hmangaihna makzia chu hriat a va chak awm si ve ka ti a, hre chak vak duh suh, sawt puina tur i hmu lo vang, Mamawi, keini ang mitmeng sen rem rum te thu te chu tun an bengkhawn lo reng ania a ti chhum nghut a. U chhuan lung lova lakah ka ti hleinem kan ti leh ṭal a, ani chuan kei zawng ka hmangaih ber par ka thliak thei ta si lo a, sawi tawh angin tu leh fa lova hringnun hman hi ka hlawh chhuah tur chu ni ta nih hi a ti a, a hmelah chuan a beidawng hle ni tih a hriat theih. A zurui tawngkam hman vel hriat chak vanga ka lo kawm thui chu ka inthiam vak lo. Khawnge ka han ṭin ve tawh nge aw a ti a, haw tur chuan a chhuak ta a. A nih leh muttui mang ṭha le ka ti a, Awle mal ka rawn sawm chek ang che tih pah chuan a kal liam ta a, kei pawhin ka lehkha ziah chu ka ziah chhunzawm ve leh ta a. He lehkha hi a hmuh rual chuan Siamtei pawh ngaih tha ve tawh ngei ang, a zah zum vanga a zep thin chu a zep zo tawh bik si lo a, kei pawhin ka zep tawh dawn bik lo a ni. Hmangaihna vang ni lo phei se chu heti khawpa ka ngawihsan vang hian min hnim hnai peih tawh lovang. Ka lo inzep rei a, ka lo inchhuang rei a, min hmangaih zia lantir ka lo phut thin a, chu chu ka dik lohna a ni. Hmangaihna chu thil tia lang chiang chauh thin mah se, thil tia lang chiang tur chuan a hma hun leh nunin a zir ve ngai si lawm le. Christmas lo hnai leh tawhin khua pawh vawt leh sung tawh a, khua thiangin khawi pawh nuam a, zan lama lehkha zir thin ka ni bawk a, dar khat thleng vel lehkha ka zir thin. Mas huna tei harh te ka duh ve thin vangin ka zirlai pawh ka thei ang angin lo inhma khua ka duh a, Ka zir ngawrh ve hle a, mahse ka rilrua Siamtei lo lan chang chuan ka lunglengin haw hlan ka nghak hlel thin hle a ni. Siamtei pawhin a lunglen thu min rawn hrilh thin a, chu chuan kan khaw lam haw min ti chak zual thin. Kan khawlawma mass hmang tur chuan ka haw ta nge nge a, ka haw tlai chuan Siamtei te nah ka haw tlai chuan Siamtei chu kan inah lo leng a, Mazuali nen a inkawm a, rawngbâwl pahin an lo titi siam siam a, kan inhmuh chu kan hlim tlang hle a. Ka inphih fai hnu chuan a la tlai lo bawk a, Siamtei chu ka pa Zova te ina lenpuiah ka sawm a, phur takin kan inzui chhuak ta a ni. Ka pa Zova te in kan thlen chuan naupang ho tih loh chu an lo ram kal vek a, chu hun chu remchangah hmangin an lo haw hun nghak hlel lo takin kan inkawm thei ta a ni. Hruipui hnanga siam thuthleng nuam takah chuan inngheng rialin kan thu a, naupang ho lah pawnah an awm vek avangin tumah min dip dal tun awm lo. Ka hmuh hmuh hmu thei rawh tih pah chuan ka lam hawiin ka kuai her a, eng tih pah bawkin a lo thle haw a, mitmeng mawi tak ka ti a. Eng mitmeng mawi tak maw a ti leh a, hmangaihtu mitmeng ka tih rual chuan ka kiai sak, ani pawh lo nui sak a, a mal chungah min kuai awn a, ka mit a hup a, ka hmu lo a ti a, ka hmai a hupna kut chu ka lak kian sak a, i hmu lo maw tih pah chuan kan kiai nawn leh a, a nuih sei pahin a vawi hnihna ah chuan ka hmu ta e ti a, a lehkha vawi hnihna atanga ka chhan vang khan chu chu a sawi chhan tih ka hria, a malpuiah ka piai sak zeuh a, a rak that a. A mal a mal chunga mu chung chuan thei leh thei lovin ka kun hram a, ka kai kun a, a biang no takah chuan ka han fawp zeuh a, ka thlah leh mai a. Chumi hnuah a mal chung atang chuan ka tho a, ka thu a, ka kuah chawt a, a hmui chu ka han chuk tuah a. Chutia mi pali thut theihna thutthleng a kan pahnih a chep taka kan thut lai chuan ka pa Zova te nupa an lo haw ve ta a, kawngka rawn luh pah chuan ka pa Zova chuan, E khai Mawite i lo haw ve ta maw? min ti a. Nia hei ka pa Zo, Nupui pawh ka rawn hawn nghal asin tih pah chuan Siamtei chu ka han kuah fiam vel a, an phur kan chawi thlak sak lai chuan ka pi Ruati chuan, Kan lo chibai dawn em ni? a lo ti fiam ve bawk a, Siamtei chuan, Thingpui lo lumna chang pawh kan hre lo a nih hi a tih rual chuan ka pa Zova chuan, Engtin nge maw in hriat ang le? In duh aiin kan lo haw hma mah mah lo maw? a ti a, Siamtei chu nuih her her pah chuan, Kan nghak hlel lutuk kan lo thlir reng cheu asin a ti a, min rawn melh zauh a, ka pi Ruati chuan, Mawina Siamtei hian kan feh haw min nghahhlelh ka la hre miah lo nia tih pah chuan Siamtei lam hmuiin a nui awr awr a. A vawiin te chu Siamteiin a tih leh rual chuan ka bazo te nupa chu an che hlat a. A ni inthiam loh deuh chuan a hmui pet chungin ka malpui a rawn chum ringawt. Ka pazova chuan, Nui, hrethiam lo emai, vawiin te chu ni dang ang a ni nang an ti leh a. Siamthei zak leh inthiam lo awm ngaihna hre lo chuan, Ka haw daih dawn a an ti fiam ve leh a, ka pa zova chuan, I duh leh haw daih la ti a, ka pi Ruati chuan, Mawina, haw duh tawh miah suh, i haw leh zel vang a nih kha kar hmasa pawh khan a han tih chuan Siamtei chu ṭe tuar a, Sawi suh, sawi suh, ka haw daih dawn in sual a ti a, a hmai a hup a, a nui ta har har a, a sen deuh tan tan bawk. Kei chuan, Enge kar hmasa lam thil chu ka lo ti ve a, ani chuan min kuah chuk chuk a, ka chhip samah na lo te hian a ṭham a, Lo ṭawng ve suh a ti a, ka pi Ruati chuan, Mawite, Siamte i haw na tum chuan a haw hunah kan hrilh hlauh ang che an ti leh a, ani chuan, In hrilh dawn chuan ka haw miah lovang a ti a, ka pa Zova chuan, Hrilh lova hawn dawn loh chuan ngawih bopui daih tur a nih chu a lo ti thung a, I haw hun hunah min hrilh hun a nih chuan lo va haw rih teh tih pah chuan kan nam fiam vel a, Ka haw awm lo Siamtein a tih rual chuan ka pa Zovate nupa chu za leh zualin an lo nui leh tawh si nen awm ngaihna hre lo chu an lamah va tan phei a, ka pa Zova chu a va chum leh ringawt thin. An chhaih buai laklawh tawh a, a lai zo vek tawh a ni. Ka pi Ruati chuan, A ni leh. Awm a awm a ni tih Mawitean a hriat tawh chuan ani hian lo dawp chhuak tawh mai sela, Siamtei hrilh ah kan dah zawk mai dawn em ni tiin ka pa Zova chu han rawn der vel a. Ka pa Zova chuan, Nia Mawitei lo dawp chhuak mai dawn nia tih a Siamtei chuan nuih ar ar pahin min dawp chhuak awm lo a ti leh a. A zah lutuk an hlauh vang aniang an fiam zui ta lo. Engmah ka hriatpui ve loh vangin anni pathum ang chuan ka nui a za ve thei lo. Ka pa Zova chuan, A ni leh chu lam chu dah tha ta ila Mawite i zuk tluang a maw tiin ka lam a lo hawi a. Aw ka zuk tluang e, i awmna ngaiah khan a niang maw ila awm a ti a kei chuan ni lo heta tanga ka chhuk tukah khan ka insawn alawm ka ti a. A nih tak chu nawm pawh nuam zawk lawm ni tehreng mai inthlau tak a ni ka ti a. A ni chuan innei tupa lah kha a rui reng mai sia ka ngaihtuah ruh ang reng thin hle che a a ti a kei chuan min hnawh chhuak Min hnawh chhuah tak dan te kha hrilh duh lem lo mah ila, eng emaw chen sawi a kan inkawm hnu chuan zanriah ei te hun dawn hnai ta bawk a kan haw ve ta a. A tukah chuan kan huan lamah ka va kal a, hetia ka awm bo sana ka kal leh tum hi chuan Ka lung a leng thar leh tlat mai thin. Ka pa angin huan chu ka la tuipui ve rih chiah si lo a, ka mitthlaah hian ka pa damlaia kan khawsak ho dan kha a lo lang leh tlat thin. Ka pa kha ka nu nen hian an feh dun thin a, kan sangha dil leh huan thlai engkim mai hi an pahnih an enkawl leh buatsaih a ni a. Hetia ka pa awm tak si loah chuan loh theih lova mahnia ka la ngaih tawh vangin ka nu hrehawm tih dan tur te ka suang tuah pui a, hnathawk lova thlama ṭah ni lehna haw leh mai chang anga zia min hrilh pawh kha awm ka tihpui hle a ni. Amah ka nu hi mi lungleng thei leh tuar chhel bik lo tak a nih vangin a taksa pawh a chhiat phah reng a. Khaw khata awm na nana chu Siamtei nen pawh hian kan inhmu zing ang reng hle a, inkawmna hun pawh kan nei tha ve thei phian. Christmas inrinni ni a, Mass thing phur tur chuan thalai ho kan chhuak khawm a. Kan thahnem khawp mai. Pawl hniah inthenin lehlam ho chu lung loh lui hnar lamah an kal a, keini ho chu then mual lam panin kan kal ve thung. Kan zingah chuan Siamtei tel ve bawk. Thalai hotute pawh inthenin lehlamah a zah ve an kal a, lehlamah a zah ve dang an kal thung. Hmeichhe ho chuan em an phur vek a, mipa in hreipui leh put chhan kan keng thung. Kan hreipui ken te chu hmeichhe emah kan thawlh a, kei pawhin Siamtei emah chuan ka thawlh ve a. Ramhnuai lam pan chuan midang zingah kan inchhawm hnak hnak a, kan phur tlang bawk a, kan ri hulh hulh mai. Mask hla te sa chung zelin kan kal liam dul dul a, mipa in hmeichhe phurh tur kan eh sak lai te chuan kan ri tluk tluk mai. Paw hrawt tak taka lo hram tawk lah bo lo, a changa nuih dur durna tur fiamthu thawh thiam lah an awm nawk mai bawk. Zan zan lam program tur fiamthu a lo set lawk an awm bawk a, kan ri leh lu mai. Ramhnuai chu reh lo tak zet. Hmeichhe phur tur kan ek zo a, mahni em theuhah chuan an thawn sang sang a, kan haw ta a. Mipa pawhin thing mum lian tak tak leh sei tak tak kan pu a, a then chuan an zawn tawrh tawrh hlawm a, mask thlenin tualah chuan kan keuh vum hnur mai. Nu hovin thingpui min lo lum a, naupang ho hnah la pawh an lo thleng zung zung mai bawk a, patling ho lah sa channa tur mask leh khapui dawhin an ri tluar tluar mai bawk a. A thenin mask thlen in an lo do tha mek a, Pitar leh Putar ho lah chu nilum lamah an lo ti ti ve barh barh a. Chutih laiin hmeichhe naupang chuan mask thlen in tual leh a vel a vel te an lo phiat fai sup sup bawk. Kei leh ka bialnu lah chuan mitmeia biah thu in hlan tawn nan remchang takei kan ti ni ngei tur a ni. Mi min hmuh hlau tak chungin kan inhlan tawn sek bawk a. Lung loh lui hnar lama kal ho pawn lo haw duah duah a, keini lahin kan thing tum pute chu Tu tu nen emaw inhemin kan lo ek bawk a, keipawh Siamtei nen kan inhem chat chat a, lehlama kal ho chuan an rawn keuh ve thuai thuai mai a. Inphurain kan phur a tam zawk, kan put a lian zawk, a sei zawk tiin kan infiam nghal nawk nawk a, hmun hrang hranga awmte hmel kan hmuh kim ni tak pawh a ni thin. Hmel hriat ngai loh hmel thar hmuh tur pawh a nawm nawk mai. Hetiang hunah hi chuan khual khua atanga lo kal Mass rawn hman tum te pawh tlang nel a awl duh hle a, hetiang hun hi lawm kum bul atanga kan lo thlir a, khawpui hmun hla taka awm thingtlang mite min ko haw thin tu pakhat chu Urlawk zan a lo thleng a, Siamtei te in lam pan chuan ka chhuak leh ta tham tham mai, lenkhawm lenkhawmna lamah chuan muang changin aw tiin in lamah kan inkawm leh hmasa te te a, zan rei lamah zaikhawm pawh an ri tluk tluk tawh a, chu lam pan chuan Saul in zawnin kan chhuak ve ta a, zanlai hun kan pastor in a hman zawh chuan thian dangte nen ar kang turin kan chhuak a, thiante ho pawhin min hrethiamin min awl thiam hle a, kil khata lo phun ser ser chu kan hna ni mai. Zirlai ve ve kan ni a, a lehkha zir chu a rilruah a lang lo hle a. Exam hma bak a ni bawk si, ka inthla dut ka inthlahrung deuh thin na a, a hmel ka hmuh loh chuan ka ngaih tha thei tlat si lo. Ani pawhin min lo thlahlel ve tho bawk a, zan a lo thlen tawh hi chuan ka leng lo thiam lo a ni ber. Chutih laiin Mass leh kum thar inkar zawng chuan ruai nen kan nawn a, kum thar ni thum ni thlengin nitin ruai kan buatsaih a. Mitin mai chuan nuam kan ti a ni. Kan chhungkua pawhin kum hmasa ai chuan kan hmang nuam daih. Aizawl lama chhuk leh nghal mai lovin kar hnih vel chu ka la cham leh rih a, dil sangha te manin kan zuar thin a, pawisa pawh kan la lut ve nual a, ka nu pawh nunphung pangai angin a khawsa thei tawh a, mahse engemaw chang chuan a lung a leng deuh thut thin. Apui hian a kawm hlim thiam hle a, ani ang em chuan Mazuali chuan a kawm hlim thiam lo, mahse duat thiam thung. Christmas leh kum thar boruak ten a zir em avangin Aizawl lama chhuk chu ka phur lo hle mai a, mahse exam hma bak ka nih vangin chhuk lo thei ka ni lova ka inbuatsaih ta a. Ka kal dawn zan chuan thla pawh eng hle a, Siamtei nen kan lo intiam tawh angin zian zanriah eikham hnu chuan kan innghahna tur. A pu te in pan chuan kan kal ta a, ani chuan min lo nghak reng tawh. Chuta tang chuan khawlu lam panin kan inzui chhuak ta a ni. Thla eng nuamin khua thiang em em mai a, vawt deuh mah se zah zel tur a rem ting a ni mai si. Puanin kan inzawn a, a vawt tih kan hre meuh lo. Tlang thli up lam chu kan pan zel a, chutah chuan thut hmun kan rem ta a, kan inkuah chial a, Christmas thlen ina lengkhawm khuang ri tlak tlak pawh a hriat theih. Siamtei chu ka kuah vung vung a, ka duh lutuk che tih leh a bianga fawh ka rual a, ani chuan, U Hmaamawi, naktuk chuan chhuk lo zawk mai la, a ti ban chalh a, chhang lem lovin ka ngawihsan. Chhan vak ngaihna ka hre mai lo a ni. Chutah, Chhuk lo ila engtin nge ka tih ang? ka ti a. Hetiang hun hi kan neih leh theih takin a ti a. Nei leh ta ila i duh tawk dawn tihna em ni? ka ti a. Ka duh tawk i ring ami? min ti let ve a. Ring lem nang ka ti a. I duh tawk tawh zawk tihna ni lo maw? min ti leh a. Engvangin? Naktukah min chhuksan i tum sia. Exam a hnai tawh em alawm. Keipawh nang aina hnai zawk. Chuti chu i zir thei lovang chhuk vat a tha zawk. I chhuk vat chuan ka thei lo leh zual ang. Awm reng mai la i zir thei chuang si lo ka ti leh a. Mahse a ti leh hram a. Piah deuhah kan insawn leh a. Zai hri kung nghengin kan thu a, ka awmah ka kuah bei a, ka pawm hle hle a. Siamte min hmangaih ve tak tak nia ka hriat vangin ka lawm khawp mai ka ti a, ni chuan U Hmamawi, i ta ni turin ka intiam tawh. Sut leh tum leh ila, Engti kawng mahin ka sut leh theih ka ring tawh lo a ti a, kei pawhin ka hmangaihna che hi ringhlel lo turin ka duh che ka ti ve a, i nupui ni turin min duh em a ti a, ka nupui ni duh dawn phawt chuan le ka ti a, kan hrawm deuh salh a, ka lo fail ta nih pawhin min dem suh aw a ti a, fail lo ve, ka fail dawn chiang mai a ti leh a, ka chhang lo. A ngaih a tha vak lo ni tur a ni, ka fail chuan min then ang tiraw a ti leh a, ka hmangaih chhung che chuan ka then nang che ka ti a, lo fail ta ila, i fail lovang. Naktuk a i chhuk dawn chuan engtikah nge i lo haw leh ang? Engtikah nge lo haw se min tih ka ti a, naktukah bawk a ti a, a nui ar ar a, rei lo te kan ngawih dun hlek hnu chuan ka lung a len viau chuan ka rawn zin ve tawp dawn a nia a ti a, hawina lam apiang mai chu a lo thiangin a fiah em em vek mai, hmuh nuamin he hun Ngaihtir tu a ni vek hlawm si. Siamtei hmel chu kan en a, a mitmeng mawi tak ti mawi zual tu tan a bak sam lo uai thla siau mai te chuan a hnar ngul a ti mawi tel a. Ka kianga thup theih hlek loh a biang sum chuan a hmel thatna ti zual a, a khabe kual mawi tak chu ka han chul a, ka dawm kang hlek a, a mittui lo luang ta ngiah ngiah a, chu chuan a lunglen tur thu a hrilh a, min hmangaih zia lantir bawk. A hmui a pet deuh fan fan a, a biangah chuan kan fawp zauh a, a hmui lamah ka pakai leh a. Hetiang hun hi engtikah nge kan neih leh thei ang le? Naktukah min chhuk san daih dawn si a, a ti a. I rinawm phawt te chuan kan la nei leh em em ang, ka ti a. Aizawl i thlen thlak meuh chuan kei chu min theihnghilh hmin der amaw ni awm si a, a ti leh a. Ka theihnghilh phal che chu ring reng reng mah ta che, ka ti a. Ani chuan, Hawi hi ka huphurh e, Heng hmunah te hian mahniin ka tei rak rak emaw a ni awm si a, zanin ang hun te hi ka hre chhuak ngei dawn si a, chung hun tur ka ngaihtuah chuan ka hu phurh lawk a ti keuh keuh a. Hriawmna atanga hlimna kan zawn loh chuan hlim reng chungin engkim kan hmuak thleng thei si lo a, kan tuar hram hram mai niang chu tiin ka chhang a. A lunglen tur thu bak sawi tur a hre lo, engemaw chang chuan kei pawhin chhuksan rih loh mai duhna rilru te ka nei thin. Mahse exam hma bak ve ve kan nih vangin chu lamah chuan rilru pek a hun tawh si a, cham khawmuan reng chi ni tawh mawlh si lo. Zan a rei tan tawh vangin haw hun tawh dawn mai si a, thla lah a eng nuam em em mai bawk nen in lam pana haw chu kan phur lo dun kher mai. Mahse zan a reiin mass thlen in pawh reh thuap tawh a, kham lo tak chunga inthen a ngai dawn a ni. Hun hi pawh din theih ni se ka pawt ding anga chhuak leh tawp lo turin ka thlung bet tlat duh hial awm e. Kan inthen dawn a nih rau rau si chuan hun kal zawng ral zut zut mai se, tawn leh ni her chhuak vat vat zawk se ti rilru chungin in lam chu kan pan ta a. Exam tluang taka kan zawh hnu chuan kan khaw lamah haw lovin ka inhlawh chhunzawm leh a, kan sangha atanga kan sum lak luhin hlawhfa chhawrna lo tum ve theih tawh vangin leh Sum kan lak luh ve tan tawh vangin ka nu te chu thawn tam a ngai tawh lo a, mahse kan zirna lamah kan hau tak ve ta deuh a. Mazuali pawh PU zawm theiin matric a pass ve hlauh bawk nen kan hau tak zual sauh dawn avangin lo intuak khawl pawh ka duh a ni. Kan result a lo chhuah zan chuan ka pass ve mial a, first year BA ka zawm ve ta. Mazuali pawh ka hnenah a awm ve tawh a, zing lamah ve ve class kan kal a, ani lo awm ve tak vangin ka khawhar pawh a zia awm a. Mahse amah hi a lung a leng thei hle a, Apuii leh Siamtei ten lehkha an rawn thawn reng bawk si. Ani pawhin a thawn ngun thin hle a ni. Vannei siamin Pi Hmangaih-thangi chuan Mazuali chu thla khata cheng sang khat hlawh turin a dawr nghahpuia a rawn sawm hlauh mai a thawk ve ta nghal a. Siamtei lehkha hi ka dawng zeuh zeuh thin a mahse a lunglen thu bak a ziak ngai lo va, Mazuali a lo awm ve leh bawk avang chuan a rawn zin chak thu te a rawn sawi thin. Hmeichhe lungleng lehkha chhan zel chuan zual lam a pan thin nia ka hriat vangin a lehkha pawh chu ka chhang duh ngai lem lo va, Engemaw chang chuan ka lung a leng ve thei hle a, mahse lehkha em chu ka thawn ngai lo. Tlai khat chu Mazuali dawr nghak lo haw chuan ka lehkha tur a rawn hawn a, Siamtei lehkha bawk a ni tih chu ka hre nghal mai. Ani hi matric kha fail vangin school a bang ta a, lo lam hnaah a chhungte pui turin a inpe ta zawk a ni. Lehkha ah chuan ti hian a lo inziak a, Chu duh ber u hma mawi a, mahni zirlai pawh pass thei lo khawpa i lakah ka lo in tu lut a, chu chuan nghawng a nei ta nge ni, i lehkha reng reng ka hmu ve thei lo, ka zirlai ka hlawhchham tak vanga min ban a nih chuan ka hlawhchhamna chhan vang chuan min pawm leh ka beisei. Duh ber min hmangaih ve nia ka lo hriatna zawng zawng kha engmah lo vai chantir dawn em ni? Hetianga min hawisanna chhan chu ka zirlai hlawhtling zo lo va, thingtlang hna thawk tura ka inpek tak vangah ka ngai a, i chhuk dawn zana i thusawi te kha tunah chuan ka ring zo tawh lo va, min la hmangaih anih chuan khawngaihin min han hrilh nawn leh ang che. Kei chuan ka hmangaih em che vang hian hrehawm tam tak ka tuar thin asin. U Hmamawi min ngawihsan reng lo la, khawngaihin ka thinlungna thawi dam nan ka laka i rilru put hmang min rawn hrilh ve ang che. I tana rinawm reng ST Zodai tlang veng ka chhiar zova ka dah tha ta a. Siamtei hian ka lehkha lo ngaichang reng a ni tih ka hria. Lehkha ka thawn ngai lo va, mahse ngaihthat lohna tur chuang awmin ka hre lo. A chhan chu kan inthen dawn zan te khan ka hmangaih thu ka hrilh chiang em alawm. Kawng lehlamah chuan a awm ve tho mai. Min hmangaih a, min duh a, Ka tawngkam chhuak hi a benga thil ri mawi ber a ni. Thu tam lo fah tawh thin mah ila, hmangaihna hi a duh am em avangin ka aw ka ngaitha ning ngai lo va, hriat belh zel a beisei a, a hriat tawh pawh a khawp kham lo va, hriat belh tur zawngin a vak a, a beisei ang a hmu mai si lo va, a be a dawng ta rum rum hial a ni ang. Ka lo ngaihsan rei em a tin ni. Eng pawh ni se min hmangaih em avangin hmangaih let ve a phut a, ka hmangaih thu hriat chakin a beng a chhi reng a, engmah hriat loh vangin a mang ang a ni. Mahse chu chu ka tan lawmna a ni tlat, a chhan chu min la hmangaih reng a, min la thlahlel reng a ni tih ka hriat vangin. Mazuali chuan, Ka u eng lam thu nge rawn ziah tiin min zawt fiam a, kei chuan, Eng thu vak mah ziak lo, a thlum hle a chu chu ni mai ka ti a. A lo zin tur thu ziak te lem a ti leh a, kei chuan, Ziak tel nang rawn zin tum em ni? ka ti a. Tum aniang min hrilh si lawm a ti leh a. Engtikah? Tha leh vel a aniang a sawi chiang thei bik lo a ti leh a. Engti turin nge lo kal a tum kan tih chuan chu pawh ka hre chuang lo, a ngawi deuh a, a rawn kan dawn che ni maithei sin a ti leh a. Chuti ni se kan lo mikhual dawn tihna em niang ka ti a, ani chuan enge ngaihdan tiin min zawt fiam leh a, i thu thu ka ti a, kei chuan pui ka ti lo a ti ta a, kei pawh ka lo ti vat a, kan nui dun ta hawk hawk a. Kan khaw tlangval pawh hian min pa pek deuh nge ni, ka haw chhoh chang pawh hian an inthiar fihlim tlat zel a, chu chu keini tan remchang a ni hlauh zel si. Inkawmna hun pawh kan nei tha viau zel a, sawi ngai pawh sawi nawn chang a tam, mahse kan sawi ning lo a, kan inngaithla ning hek lo. Chu chu Mazuali hian a hre ve kar mai a, mi fiam nan teh hian a hmang thin. Kan pahnih chauhin khawsa mah ila, kan hlim phah viau thin. Apuiin lehkha mi rawn thawn chang pawh hian a rawn sawi tel ve deuh zia a ni. Director tih takah ka inluahna neitu pa Pu Rothuama hian hna a ngah thei hle a, hun awl a ngah lo hle a ni. Fate enkawl a thiamin an chhungkua pawh an inkawm ngeiin an hlim thei viau a, milian leh mite pawh ang khat rengin an pawl thiam a, lungawi hmel tak nena mi biangbiak an thiam vangin an nel awm hle bawk. Hna hrehawm deuh thawh ngai awm pawhin an thawk hreh ngai lem lo va, mi nun tluang chhungkua an nih vangin An sumdawnna lamah pawh an hmui ngil hle a, eirukna chi hrang hrang kan tihah pawh Pu Rothuama hi chu a fihlim ber pawl a ni ngei ang. Engemaw chang chuan sorkar hnaruakah ka interview ve fo thin a, Pu Rothuama thil tih theihna zar han zo pawh ka beisei ru ve viau thin. A chhan chu kei aia thiam lo zawka ka ngaihte hi an lo tlin leh mai thin vangin tlin ka inrin ve thin na ah pawh ka tling thei ngai lo a, mahse chutiang lamah chuan inham buai duh ngai reng reng ta si lo. Ti ve duh chu ni se eng hnai maw chuan min thun tawh ngei ang. Sorkar hna luh tum thenkhat chuan an rawn bel ve fo thin a, mahse tumah an rawn lang nawn leh ngai meuh lo. A chhan chu amah beiseina an hmuh thin loh vang a ni. A inchhuan vang leh a engemaw vang a ni lo va, a hna rinawm taka thawh a, thil danga inhnamhnawih vak lo a duh a. Mi pakhat tan kawng kan hawn sak laiin mi tam tak tan kawng kan khar sak thei ni tih hi a hre chiang a, a thawh tur chin chauh thawh hi duh a ni. Vawikhat chu thianpa nena inkawm laiin ka lo awm ve a, sorkar thanmawh bawk nia an hriat te an sawi dun laiin hetiang lam thu te hi an sawi kai thuak thuak a. A thianpa chuan, Mipui lam hian kan zir lo ve bawk em alawm, Kan hna beiseina avangin tlawn chi tinin kan tlawn huam huam a, kan tur tlut tlut a, han intihsak loh thei ni lo thin alawm, a lo ti a. Pu Rothuama chuan, Mipuite zar buai ngam leh tawn lungawi theih hian kan awm tlat thin alawm, tiin a chhang leh a, thianpa pawh chuan, A ni tho mai, a lo ti leh ringawt. Chutiang chu Pu Rothuama zia ni mahse a inveng thei bik lo aniang, tlangval pakhat Zoan tih mai chu a lo leng ve fo thin a. Chu tlangval chuan an hna eng eng emaw thawhsakin an chhuat fai sa reng te hi a rawn nawhsak hruah hruah thin. Motor te a sil sak a, thil eng eng emaw kengin a chhun zanin a lo leng thin. An ni lah an lawm thiam thin bawk nen, a sorkar hna beisei vanga chuti tak maia a rawn tah luh vang chuan hna ruak awm lai te ni bawk a tiin thingtlanga zirtirtu hna thawk tur chuan a thun ve ta nge nge a. Ama fa sawma ngei pawh thun duh lovin amah ngei a inthai tlin tir a tum a ni si a, chutih laiin Zova chu a thun ve ta ngawt mai chu nia, a ning ve ta deuh te pawh ni mahna. Sawma pawh lo leng ve fo thin a, mahse keimah min rawn kawm ni lovin Mazuali rim tura lo leng a ni tawh mah zawk a, chutia lo len thin avang chuan Mazuali min fiam thinna pawh lo hre ve vek tawh a, Siamtei rawn zin hun chu a nghahhlelh awm tawh hle mai ti tein min fiam ve leh zauh zauh thin. Lunglen zual deuh chang chuan Siamtei thlalak ka phawrh ve leh zan zen thin a, Aizawla ka chhuk thlak san dawn zana kan khawsak dan te kha ka ngaihtuah let a, tuna lo zina tumna chhan pawh hi a lunglen vang a ni lo maw tiin khami zana thusawi ka lung a len viau chuan ka rawn zin ve mai dawn ania a tih te kha ka hre chhuak leh a, a lung a leng ve tak tak nia rinna pawh ka nei. A chhan chu lehkha min rawn thawn a a lunglen thu bak ziah tur a hre lo va, a ni te kan tura lo kal a tumna pawh A lunglen chhuan lam mai mai nih ka ring. Min duh ve in min thlak hlelh ve em avangin chu chu ka ring ngam a ni. Lehkha ka thawn zen zen loh vangin ngaihzawng dang ka nei ta ni te pawhin a ngai thin. Chung te pawh chu rawn finfiah a tum a ni mai lawng maw tiin ka lo rin thu ve mai mai a. Mahse ngaihzawng dang ka neih loh thu leh amah ka hmangaih thu te ka hrilh ve vangin ngaihthat lohna tur awmin ka hre lo a ni. Hmangaihna hi zawng a thik thu che em a, mahni hma min sial tir a, miten min laksak hlauvin kan hauh hlur thin. Kan hmangaih tak te chuan min hmangaih ve em em mai sela tiin hmangaihna an neih ang zawng zawng chu neih sak fai vek kan duh bawk. Chuvang chu niang Siamtei pawh hian ka lehkha hmuh khat vanga a rawn vui viau thin. Midang tan min phal lo va, ama tan min duh a, min chan loh hlauh vangin min hauh hlur a, mahse tuana mualte lo thu hmun reng theih loh vangin leh a kip a kawia khawsak dan kan inhriat pawh theih loh vangin ani pawh hian min ringhlel deuh thin a ni. Siamtei tana rinhlelh awma awm ka tum reng reng lo emaw ka tih lai pawhin lehkha ka thawn ngai loh vangin rinhlelh ka lo kai tho si. Chu chuan i tan tawrh har a lo tling ve bawk aniang, thla khat vel kal ta ka lehkha thawn pawh a ring zo lo a ni. Chak khai lam tur leh a ni te kan tura Siamtei lo kal tum ni pawh a lo thleng ta. Zing hma takah atang chuan Lal lo kal hmuak tur ang hrimin ka lo inbuatsaih a, Mazuali dawr nghak tur pawh chu fiamthu ti takin, I mikhual tur chu i rawn hruai haw dawn nia ka ti a, ani chuan, Tehreng mai ka tum sa alawm, ka mikhual ni lovin i mikhual tur zawk alawm tiin dawr nghak tur chuan a chhuak ta a. Hnathawh zai pawh rel lovin in lamah chuan ka awm a, Tlai lam ni thuai thuai se tiin Siamtei ka lo lawm dan tur te ka lo suang tawh vel a, hetih lai hi chuan dar darkar khat pawh ni khat ang a ni. Tlai lam tawh a hmeichhe nui thawm awm hlek tawh chu an nih ringin ka lo thlir chhen mai a, mahse rawn thlen tih awm thei lo. A changin tukverh ah ka dak a, a chang leh kawt lam atangin ka lo thlir bawk. Bus a rawn thlen a hun tawh si. Mazuali nen an inhmu lo anga ani te in lam a pan ta aniang tih leh a lo kal leh dawn lo aniang tih tein rilru ka lo seng a. Chutia beisei bawk si beidawng lek lek a ka zik ruai lai te chuan ka lukham hnuaia a thlalak ka dah te chu ka han en leh ringawt thin. A lo kal tur thu leh a hun tur te a sawi chiang viau na a, rokhawlhna eng emaw a nei a nih rinna pawh ka nei tawh a, beiseina pawh ka nei vak tawh lo. Mahse ni dang aia Mazuali a lo haw tlai vang chuan bus a lo la thleng lo anga a la nghak a nih ka ring a, chu chuan beiseina min siam a ni. Rawng ka bawl zo tawh a, Siamtei pawh ka bawl kep vek a. An lo thlen a ei nghal mai theih turin engkim ka peih vek tawh a ni. Sawma nu pi Hmangaihthang i dawr nghak a lo haw tawh leh tawh loh hriat tumin ka chho a, a lo haw tawh ngei a. Mazuali lo haw har chhan ka zawt a, ani chuan a dawr khar hma deuha bus chang tura a chhuah thu chu min hrilh a, ngaihṭha takin ka haw leh ta nghal a. In ka lu atanga rei vak loah chuan pawn atangin Mazualin ka u a rawn tih ka hria a, an lo thleng ta e tih leh thawh ka rual a, kawngka ah chuan ka dak chhuak vat a, amah chauh a Mazuali kawngka rawn lut tur chu ka hmu nghal a, mahse hmel a dik lovin a rawn thaw hlawp hlawp a, kawngka ka ding chu min nek lut deuh rawk rawk a, ka vuan bet chawt a, Khawnge Siamtei ka tih rual chuan a rawmawlin a hmai a hup vat a, a mittui tla zung zung a. Chuti taka mangang thlabar hmel ka hmuh chuan ka ngaih a tha lo hle a, Enge ni ka nau? I va hmanhmawhin i va thlabar hmel ve? Enge ni min han hrilh teh Mazual ka ti a, a insut hlawp hlawp a sawi mai thei lo. Han sawi vat teh ka ti leh a. A rawmawla a hmai A hupna kut chu ka laksak a, a mittui tla zung zung, a hmai chu a hup leh thuai a. Enga tinge heti teh vak a i rawn lungchhiat a? ka ti leh a, a mittui a hru a, chhuat lam enin a kun a, khum lama pan a, ka zui zel a, khumah chuan a thu a, a bulah chuan ka va thu ve a. Nga tinge a? ka ti leh a. Mazuali chuan, Ka u, ka thusawi tur hi i hnena sawitu ka nih vangin min demin min haw ngawt suh ang che tih hi ka dil hmasa duh che. Chu lovah i zaidamna leh Rilru fim i hman thiam zia kha theihnghilh lo turin ka duh bawk che ka tih lai chuan a tih lai chuan E chu zawng i laka ka tih tur a ni reng reng hleinem han sawi thuai teh ka nau ka lo ti a. I maw ka u ka thian ngainat em em le a han ti zet tawh a a sawi hlei thei lo chu a ngawi leh a. Siamtei maw Siamtei ka lo ti a insut hlawp hlawp chung chuan nang pawina i ngainat leh i hmangaih em em Siamtei chu famkhua a lawi hma ngei a i hmel hmuh a duh ngei ang a ti ta mai. Ka nau, i peh hel rei lua e, i tawng vai chu ni si lo maw? tiin Mazuali chu ka sawi deuh nawk nawk a, ani chuan, Ka u, ka tawng vai chu ni hauh si lo a ti a, a lu a thing nawr nawr a. Enga tinge chutiang thu te i cham tak si? Siamtei chu famkhua lawi turin a inbuatsaih i tihna em ni? ka ti a. A duh vang chuan a inbuatsaih lo asin, a ti leh a. Chuan engtin zel? ka ti vat a. Accident hi mihring nunna suat hnemtu ber chu a ni phawt mai a la ti leh zel a. Chu a accident tihna em ni? ka ti a. Aw. Tichuan a thi tai mawk ka ti a. Ka thin a phu dut dut ka khur hlawk hlawk in ka hria. Thi chiah lo mahse thudik chu i sawi sia maw? Tun hma te kha chuan dawt i sawi ngai loh kha. Tunah ka sawi ta em ni ka u? Mazual min ngaidam teh dawt i sawi lul lovang. Chiang zawkin min hrilh thei lo em ni? Ka u chiang zawk i beisei ngam em ni? a ti leh a. Ngam loh tur a awm dawn em ni? Han sawi ta che. Thu lawmawm leh inhnemna lam hriat pawh beisei nghal ila ka ti a. A sawi chiang mai duh lo chu ka thin a rim tawh hle a, mahse ka insum hram hram a. Ka u thu lawmawm lam hriat i beisei si chuan a tir atanga ka hriat hi a lawmawm tawh si lo a ni a ti leh a. Lawmawm aw zawng loh mai, mahse ka hriat chhun chhunah eng thuin nge min thlamuan ang ka ti zawk a ni ka ti a, ka vin a ni ringawt tawh. A mittui hrufaia ka en reng a, a sawi mai dawn emaw ka tih lai chuan a sawi mai si lo va. Sawi chiang thuai te che, engtianga min hrem ngei tum ka ti a. Mazuali chuan, Siamtei khan i hmel hmuh a chak thu min hrilh fo a, Aizawl lo kal a tumna chhan pakhat pawh hi ka chah ngun vang a ni sin. Ani pawhin rawn zin a chak ve em em a, a ti a kei chuan. Mazual Siamtei chu a thih leh a dam thu sawi mai rawh ka ti leh a. Siamtei rawn chuan a bus accident ah ka pu Hranghira pawh a thi sin a ti a. Anih Siamtei chu ka ti vat a. Ani pawh hliam zinga a ngaihtuah awm pawl a ni a, kan khaw damdawiin ah an dah a, a ngaihtuah awm hle ni awm e ti a. Chu thuin min den dan chu sawi vak pawh ngai lo, mumal lo tak chuan ka awm a ni phawt mai. Mazuali chuan, Ka u ka thiam lo a ni, rawn zin ve tur khan chah chah lo ta ila hetiang thil hi thleng awm si lo va, Ka rilru hah ngawih ngawih hrehawm ka van ti em a ti vung vung a, khumah chuan a bawk thlawrh a, kei pawh chuan chu thil avang chuan ka mangang hle a, ka indawm kun reng a, zawi hnawkin ka inhria a ni. Ka tho a, kan khaw lam pan tur chuan ngawi rengin ka insiam sawk sawk a, ka insiam zo tih chuan Mazuali chuan min rawn hmuh a, Ka u i haw dawn em ni? a ti a, Aw ti ringawtin ka chhang. Tunah maw? a ti leh a, Aw ka ti leh mai a, motor a awm dawn em ni? Ka hre lo a awm mai ang, chaw ei phawt rawh. Ka ei lo mai ang mi rawn ngaihtuah suang che, lo chhuk leh thuai ka tum dawn nia. Chaw ei zet la a ti leh a, engtin mah chhang lo chuan ka bag ka ak a ka chhuak ta a. Mazuali chuan mittui tla zung zung chungin min zui chhuak a, Ka u naktukah haw zawk rawh, mahni a awm ka duh lo, naktukah kan pahnihin kan haw dawn nia a ti a. Ni lo ve tikhan in lo nghak la lo thla phang hauh suh ang che ka ti a. A ni leh ka u mangtha leh chanchin min rawn hrilh thuai ang che ti a. Aw le mangtha ka ti a kan khaw damdawi in pan tur chuan Mazuali chu ka liam san ta a ni. Vanne siamin kan khaw lam pan tur jeep ka hmuh hlauh vangin ka chuang ve ta a. Khua thim tan tawh a mahse kan khua chu kan thlen har vak ka ring lo. Ka chuanna jeep chu a tawng tawh ang reng hle a, kawng chanve vel kan tlan tawh tih chuan a chhe ta hlauh mai a. Driver leh handyman te chuan theihtawp chhuain an bei a, kan hmanhmawh zian hriat vang chuan anni pawh an hmanhmawh ve hle a. Zan a rei tan tawhin motor dang pakaina mai tur a awm si lo va, ke a han kal ngawt na chi lah a ni bawk si lo. Zan thim hnuaiah chuan siam that mai a lo har a, driver beidawngin kawng laka riah mai a han rawt phei chuan ka mang ang hman hle a ni. Handyman chuan riah loh dan mawlh a ngaihtuah avang chuan a theih ang angin a khawl chu thiat ta a, kei lah in ka pui thiam bawk si lo. Eng kan neih that tawk loh vang chuan duh angin hna thawh theih lo va, mahse handyman taimakna zarah darkar hnih hnuah chuan kan insiam tha thei ta a. Rit phur kan nih vang leh motor chiang kuan loh vangin duh angin kan tlan chak hlei thei lo va, kan khua la tlan pel tur an nih vang chuan an hmanhmawh ve tho na chungin kei ang em em chuan an hmanhmawh ve lo a ni. Kan khaw thlen hma kilometre 30 zet a hla ah chuan driver chuan zu in lawk a duh vang chuan kan chawl leh ta a, mi mut reh lai tak a nih vangin thingpui han inna mai tur pawh a awm lo va, ril a tram tawh nen driver chu hmanhmawh lo hle in ka hre tawh a, mahse handyman chuan a tur hmanhmawh deuh vangin darkar chanve hnuah chuan kan tlan leh thei ta a ni. Zing lam dar thum a rik dawn chuan kan khua Zodai chu kan lut ta a, kan inpengah chuan ka chhuk a, chuan man ka pek fel hnu chuan hmanhmawh takin kan in lam ka pan a, anni pawh an tlan tlang leh nghal bawk a. Hmun thum laia mithi lumen tur an lo awm vang chuan rapthlak ka ti hle a, ka pu te inah pawh khuang a ri tluk tluk mai a, ani lo thi ve kher kher chu pawi ka ti lehzual. Ka nu leh Apui pawh inan awm ka ring lo va, ka pu te in lamah an awm ka ring nghal mai a. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.